Api thai na ti buai thin by David Zoma. Nu pakhat chu aboral hnuin an thenom hnai le achung ten thom an hrena sa hle maya achung te po anina riak ngam lovin thenom hnai an riak chuaka an riana thin ka thian nu chuan heti hian min hril ta ni liani le atu te mu hi api tharau hian an yang chu ati buai thina zanlaya hian an thingrem te hain khari thuai thina atupa phei chu zanlaya hlau hlopin voi tam aron rap chuak thina achan an zo chuan api ka mu alokal ati thina ni ome an ngai chu ngam lowa thin thin an mu thei lowa kanina hian an lo riak chho ringot mai ni liani hi mundanga pasal nei a pasal nen anin thena wanga fate pathum nena anu te fin le ta hania anu boral maluk hian apa po borala an thi dan hi apa ngai lo viau mai bok ka thian nu chuan min hril zom zela kan sitting room chuata hian an mutlar dal thina zan khat chu kanina po no pang chu atrap le tawak wak maya no pang hlau nei mangang trap ang chi a hi ni kan chung kwa chu kan tho veka light kan ona enga tinge kan han ti chuan api local heti hian min ti hatia heta hian a chiat khumang pu chen no pang chan mel put dan chu azir velani ka hlau lu tuk chu ka jam veka keipo kanu le pa bula kain son ringot mai ka pa chuan engemo inu hian aboral ma hian cha chawaneim athil du ti lo engemo hin neim tin liani chu azota ain ngai tu wanga oi kanu khan ka thi nuwa ka thuam no zong hi lo hal ral vek ro ati takasin hatia atu ka chuan arangin kapa nen chuan hal rala thompo an hre chui talowani tin min hril kan bel lokanga he no pang hi anu kum maya borala aboral jana kan lumen donin an ria thinna kan thian nu teina hian kan peng koi loka chumi tuma min hril chu nia kum tam fe chu liam towa karil ruwa hian ana cham reng mai ram huai nge tharau zo tum khat chu ram kan riaka mithi anuma wangin zana kan hoa thla chu eng ru maya wana te chuan chhum dum hi ruwa sur turin thamang mai hian avial tup maya anung ka dola ngoi reng hian kan kal tham ani ngot nuai vain sa hlumna ruam kan lu tur chu engemoti tak hian ka hrem maya ngothim tak mai chu thla eng pheze noya chuan kan kalta thom kan thechan der maya kan chaklama hian ari deuh sun reng mai na la chu ari reng maya tuma tong kan tum heklo thlaeng in ron chhun pu chang hian hlim thlian pui kal zut mai hi ka hmubok enge niango tin thakhor dar chung chuan ka ngai tu neu maya chuti lai chuan ka kalpel chi akong chaka tang sun bong hi aron bu ta vak mai ni chu kap huna salu tok chuan ka thian te ka ma kal ho chu ka tlan bel phei thuak maya loi rual chu kong khat latin alo la om zui ka nar takin loi nar ka tau ngik maya anal zuk mai ka thal chiang kher maya ka tlu chu ka biang zon vel hi alum thar maya kan khoi chu loek tharlam tak mai hian ka mai chu kalau chia chu lo ni in arim ka hrezui nga lawata aba han hing ui ber mai take kan ho chan kha mithi wang ti ka hre chuaka ka thin chu arim pek chu mithi mai chu kan tingota ka tholuka ka kal ta mok mai kong chho ka chuak chho chu ka kalna lam reng kalo ngai tu lo chu ni in kong ni lawa ka kala kan kho hnuaya khoi rui lampan chuan ka kal chu ni in ka let le wanga mania omta ka chuan ka hlau hnu le nge mai khami jan kha chu ka ngai lo khop mai min khoi tu hi enge ni tang le sang ni som pani vel khani ta in ka thria aizola kanin luana hi colony lian ve tak building polianin chhonga la ya floor khata chung ko thum zel kanumani kanumna floor tak hi chung ber do tu niya he building hi kongpui an kong chhaklamani ya kanumna hnuailam chu chhaklama tukber omlovin bang bekania kanumna chin le achung chi hi chhaklam ko bangring to lovin
kanona big flora hian ko bang le a inkara hian kong deuh reuh varanda zalo deuh hi oma kan thenom te pawh hi inkhawm kalnan ber an ron hman thin ani room chhaklam ber varanda bula chuan kariaka khum pahnih awmin khum inkar hi fit sawm vel hani awm e bang top le topa khum chu awm ve ve a inkara chuan tukverh tar thalang a frame thir hi zau deuh hian a awm a parda kan zar maya engmah chu langtlang thei ani lem lova unawa awm kania wang le ka cousin te an hodar lai takania wangin kau hi a ran riak chho ve a khum pakhata chuan amu ve maya zan kan han mu chu banglam hoin chhaklam hnung chhon zawngin kamua chu tiang kamu chu kamu mange atak pawh hriat lo hian minen tu hi awm tlat hian ka hria ka che dawn ve leh chuan ka hnung chu tham vakang mai hian ana em em a zinga ka tho pawh chuan tlem chu ala duk ani tukverh chung ventilation atang chuan milo en ni mai hian ka hria zinga chuan ka tho len pawh chu ka bil fel thlap kha ni sia kutleng tok vel hian aloin hai hong ho mai ni chu makka til tuk chuan kau chu ka hrila ani pawh chuan ni zan khan atak muchi asi lo hian ventilation vela khian miron lutum anom tlatin ka hria kan en thin tuma ka hmu bok si lo ni zan chu ka hlau deuh tlat mai alo ti ve bawk ani hem zan atang hian engtin emaw min khoi turam tlat hian ka hrezel to maya mani lok pawh khan chu tiang zawng chuan ka lo mu le chu ni in ka hnung lama ding hian min lo khoi le ta ka taksa pum pui hi a hi chuak vek maya ka hlau lutuk chu in le pawh ka in let ngam lo ka hmai chu ka hup char char maya a hnu dewa ka naute han tho thawm ka hriat chuan ka in let ngam ta chawani khatianga hlo kha kala nei ngai lova tun thleng hian khum tlak lam hnung chhon zawng hian mut le hi ka du to lova he thil hi enge nianga tun thlenga milati boy chan hi enge ni tang le nurse khua chu alume mawangin ceiling fan le table fan in chem tir pa chuan kalomu hil bor bor mai chonu her ret dar khat vela chuan huisil chu ri thot maya rang taka tho chokin ground lam chu kan pan ngal midang pathum lo om chu ka fin ngala adang po chon lo thleng zela chuta major chuan kem patanga kilometer somthum vela kalangai thua soya section khat chu min detail ngal zung zung maya section khat hi mi pasari kan ni ti chuan uniform nen silai nen kan ti fel zung zunga motor chuan kan chuak ta ni kan kal chan hi gauhatia narsan thata arwang ronda tu te kha akhomi pui te khan an tha an lo pu mi maya an ho chu an lo phal to lova kut po an tuar man nual mai an mani state police le crp hobin in pakhata an lo da khoma an lo veng top maya mi pui thin rim an ven ne an rin lo wanga mi lo pun khan lo ni ome pathian zara kan van ne ya state police tam takin an chin fel thei lo hi keini tlem te hian olsam takin kan ching fel thuai zela revak lawa chon kan thleng phei vea mi pui chu an lo tam nang yang mai renga kong mi lo kiana kan valut phei thuaya chumi ta chuan kut swe chu bai mi lo bukin veng him tur cho mi lo len mi lo ngen lom lom mai tlom ngaya arwang ron da ve trok trok kha ani sia kan khongai hlom khop maya kan hmel an hmuwa an thlamwan ziamol mai kha ni ti chuan thana thu zo fiatan hruai kan tumta mi pui chuan lo phalo zong si lo kan pu te le an kho hruai tu te han biak pon asot mo khop maya a hnu fe tlai thim dona chuan an rem ti ta ken mi pathum hruia thlun vek chu ka kaya ka hnunga adong pathum aron kal ve bok an phalna hruai kania wang khan lungmuang takin silai po kanak mai kha niya ma se alo ni lo na samaya rong phurna tura chuan da ve thawa pakhat escort tura ruwa man kha an niya motor kan thlen ma chon hnung nam tang chon lung nen ron tong tawak maya voi khat kalu an ron vam futa ka thin rim chuan silai chu kalot ri maya kan tin kual tak tak mai chu an kiang chakte sin chumi rem changala chu motora chuan kami kaite nen chuan kan lut thuaya kan tlan chuak ngala an ron vam zoina samai motor dar thlang te po ake na samai keima chau chuan ka escort ta thana hnai bera thattua an pu te chu kan da
nurse ruang chu postmortem turin kan chhuah pui le ta keima chau chuan ruang chu ka thut pui ta ni thui po kan tlan ma chon ruang chu aron ribor bot maya thilum chu a tho huk maya ruang chu a chedot maya a kang ta tual mai ni chu ka huai sena som khomin ka banam bet a re ve le maya ma se re re lo thilum thang huam chu aron thole huk maya ruang khona chu a chem hlim pop mai ka ba khu thale tur chu karai le milo chiat khum tak tak mai ni chu tharui hi ka nei do lo ka buai lo chau to maya kanin mun hai to khop mai kain beng khal thei ram rama ala du tok lo min han pot bet mai chu ti sa zonga vot ber tur ruang vot thur pom dom lo zet mai chu ka pom chu ni tareng mai le ka tre thota chumi ka thom ria chon driver le ami shwai pathum ta chuan miron zo dwata ma se doi min ti ka hlau wangin engmani lo ve ka timaya mak chu ka tia miron zo khan ka thutna ka lo thu fel le reng to ni ambulance hi driver seat hi motor bangpa ngai ang pintana niya he khuwa hi thingtlang khuwa niya thana po hi kongpui pa ngai tanga kilometer som panga ina hlan tia thana tanga kongpui kar kong hi anmani pon anlo soi sang viau to ni ome hemi kar kong chi a hi ni ka thil ton na chu kongpui kan va po chu motor tlan chu alo om ve to boka engma ka hrazui tabik lovani heti hun hi zandariat velan in ka hria hospital ko ta chuan milo muaka thla chu amuang huai mai an hmel te kha a thaim em bekin ka hria ni min thlir tu chu anom chiang ani kumsang ni som pahni april thla khani ta in ka hria kan thian zahawa na kan thok le kan han riak khom chu anwa mang reng khup maya ka thian tenen kan vain mi pasari kan niya kan riana le khuwa hi hlalem lo tak mai kilometer khatbela niang ti niya kan riana hi tlang dung abul ruam deuh om ani boka kan riana bula hian tui khor hi oma chuta chuan kho chung mi te pon tuyan ran choi ve thina tlai khat chu hmuna chuan thakhat le chan ve vel kaum ve to tin tlai chok ani ho lai chuan athim thet to boka kan riana pia hian kho pakhata om ve bok chumi khuwa kaldon chuan kan riana bul deuh chia hian chumi khuwa kalna shortcut chu om boka chok anei mek lai chuan kan ra le lam motor var vo mai ambulance ti hria tak mai hian mi thir an phur ta tlat maya keila chuan tunge ti hre chuang lo chuan kalo en ve thot mai peka mi thi chu kan lo zota kanom na pia khuwa mi putar lo ni chok anei kham chu muzai kan rel ta kan thian te panga chu an mu hil ngal mai boka ka thian ber nen chuan dar song pahnih thleng kan meng du na kan riana hian signal a that lo wangin signal omna bik hi oma chuta chuan phone hi kan hmang mai thina chutianga kan om chu ke chu kan riana sir lama fb ka khoidu wangin ka thua ka thian pa chu ka pia ka omna tanga pi som thum bor vela hian thu ve boka chutianga phone ka khoila choni danga hlauna le engma hrengai lo kha thok le khata ka hmul thir an ding ta sung mai le karil ruwa chuan toimoni tak hian min thlirin min en ni om tak hian ngai dan ka nei ngala ma se ka soi chhuwa chuan ke yain ka thian pa hian a hlau jok don ya ka hriata wangin ka ngoi taringa chutiang ka thutla chuan thok le khata ka thian pa chuan miran aw ta tur mai lo pheiluk te ron tia ka tlan phei ngala abul ka thlen chuan ka thiana chuan ka muta chuak lu toka ka lo mu thluwa miron kai thomi hi min lo tia ibula karon kal reng lo ka ti ve maya anila chuan tum thum ngut miron nem thawa lom an ti chi mai chu ka thil ton kha ka hre chuaka ka soi du bik si lo ka hlauril ru deuh khop maya a hlau wanga hlan ka du lo wangin engmani lo wang ka ti sakta mai maya a hnuwa ka ngai tua hian enge ni tang le ka ti thina ni edikton kumsang ni som pakhat kum lam dai to ka thil ton kha kan soi ve nge tleirol tran tiror kala niyang tila tuna po kumsom ni pali kala mabak chawa kumsang ni som pakhat kum keifang restaurant a ka tho ve lai na niya khati hun lai kha ngau ka chak them ema chernen khan ka chak thinem ema inti chernan dam do e ka chingem em thina
mà se atira mum ni khat kha hun lo kal deuh chuan mum nga te e nga ya mum nga in mum som loi te ha ring chuaka tharuk vel kei meu chuan roi chhum mak tur khan mum som li te kei thina ka hlo kha tle mai ba ka a pi kha pek ve zelangai wangin mi tengin dam doi man ka ei ve ngai lowa avil ei sual dam doi hi ka roi mai thina inoi kher lawang mum som thum panga te kha ka ei thina chum khata mum som li kei to hi chuan khonge kamong le kalu ka sasang ngai to lowa in hriat fia theinan ka dam do e na tho kan soi ve photange avil rui hi chuan lunga hi na thok ve deuh bera kan thisen akang timaila thisen dam doina ei he hian kan lung thin le thluak a khoi ma sa bera dam doi avil kai to hi chuan kalung phu hi arangemo amuang thina thil ka ngai tu ang hi ka fil thei thina ni chung khat sunday ka in khom kan bang chonu ka in khom pe lo bangin ina koma angai te bokin dam doi chu kai leya chung te ven thon tur nam lo bok nen azia viang mai ka dam doi ei ka rui tran tia chuan cho ka ya ka cho ina thleng ka sil chu ka sil tui viau tamaya ka dam doi ein na thok to bok nen taimak lama kal ni ber mai chu tha thau tak le roi chal chung chuan mun ka phiat phaya chuat ka no chhun zom boka chuat ka no lai chuan karil ruwa ram huai hi ron lang ta thut maya nunglam ka hoya engma ka mulo ka nunglama hian tv le bathroom awma engma ka mu tak lawa chuan ka no chhun zom le tamai ni ka ngai tuana chuan ka nunglam sir bang kila meche pakhat kordum fual ha samsei nuang mai sang ve pa ngai tak mitmu lian kelkul le mai a then lai war then lai dum kuk mai chumi na ding chunga mi lo en reng turin ka ngai tua lo na in ka tiril jo thamera er maya ka ngai tuana angang kha ataka omanga ngaina lian tak ka nei wangin kamitin fia takin mulo maila kamit sirin chiang takin ka ngai ruat thei thung si ani ti chuan lau tak chung chuan kano zo thei ta rama zana lo thlenga api nen kan muwa adan pa ngai te in bangkil lama kamua api chu pon lama mu ve thung kan khompia hian kapa te han muwa ti chuan dan pa ngai te in zan lai pel to ar voi ni khon hun om vela hian ka har le ta pialo roi meng siar chungin tholen pon lam kanin nak chuan meichia samsei tak kordum fual ha thosilen pon ma se thosilen se chung si hian milo en reng mai nei chu rang takin kain khu nga la ka tong trai ngal mol mai bok eng tianga re nge kain lu khu po ka shelo kom cha khatangin tong thomaran om nak maya kan ngai tha chianga ve kal tur hawan ni in ka ria kanin bol hi kong te nia nu le huan kal konga mangan tam ve thin hle maya ka thla mon deuh lai tak chuan ka puan sin lai ka keu de ka alo om to lo ngoi rengin bangkil le parda phen nen lam kamel kwal re ka chumi nuwa po engma ka mu tak lawa chuan khuwa chu awar lek to bok nen ka thla chu amuang huai to reimoi to kamen nuin muchuakin miron zem che to angtia ka khumlu lama hian thosilen pon atangin tu kut nge ti hriat lo hian kalubun hamwak chungin kasama min tham tawak maya ka tre chuak tur nge ni kapi le kapa te thilom zia min zo chuan ka thil mu te chu ka soi ta veka min tong trai sakani chumi jan tang chon voi khatma dam doi hi kei chunjom le talawani tun thleng hian he thil hi keima ton ngei le thudik takani e puringa ya hi kan kom chhakpa niya ngo lampang cher sang deuh mai ni kum sang ni khana boral towa hei hi kanu te min hrilani kanu te tenen hian anram hi anin ria chhun cho te pon fa kho fo thina kanu te hi lo lama an tu la wangin kar khat don ten riak thina puringa hi dam lo na cha khum betin amureng to ti te po engma ano hre lowa a chan chu a thi ma kara hina thla hi chuaka ni tin ala fezi awangani a hnuka chani thlengin lawa chuan a thla chu a cham renga lawa zanri an kil ma hret hian puringa chu kanu te thla ma chu na ron chuka kapi le pu te chuan kanu te chu e rong lo bol tur nan tia an rotwai khorsa le chawhmen la khom sa te
lomong lama la turin an liam thale ta chu tianga an kal felor tia chuan puringa ya chu thlam lam pan chuan ron zai thla el mai le thlam ron lut chu a chau mel ema kanu tebula chuan moite thingpui thlum milo lumte ka chaw reu mai heta hian kalo muza lange hatia thingpui chu a chuang sok soka erong bolangai nen iwa hanti boi thla ke o khothim don to ka man mo te lul nen atilang langa puringa ya po chuan nar suk suka an lo lulama tang chuan tlangwal pakhat hi man moem mai hin ron tlan thla zual ko lo nia puringa ya tun mai khan boral aron ti chu khor dur dur chungin kanu te chu hoile ta apuan sin chu mihring muang mai hian alo lain kho bum thur maya kachi aina salutuk le kathisen tlan chena sabok nen katluna ni berang chu zual ko ran kalpa po chuan ka man moi mai moite inu le pa lo hrilla kalna tur kala nei sia ka man moriau mai in siamula thei chuan kan chhorol mai don nia titani kanu le pa ten ron ho chuan ni ko hrelovin kalo omani yang chu kalo khong titia rei fe minam pui nuwa chuan kan ho chho thei ta rama puringa ya hi a hnuk chama hian khochung lama po thong lo nei na sa ema miar te khoya mi bokbul te an mit lampanga te khoi saka mi kongkal te hi lungin voma ching hle ninan soi thina ni katon hriat bai zadu thanga kumkua kani kum sangkha zakwa somthum pakua lo wa lai khan kan khoram vai kalkong muala lo wa tin kaute pahni zuin kariak veya kan ria bukom na chu dam ruam phol ro mun pui thimrui mai hi niya kan buk min trom pui tu ta jinga mi tlerol zai thua ma hi awuten tlalam erong bol torin an ban ma tir thina keipo chu rolin ka bang ve thina tlai kha chu chu tianga erong bol tor kan bang buklam kan pan lai chuan tuma mu turam si lo hian lo wa tanome moti torin kong sir vela chuan alo ri tluar maya buk kan luta me kan han chema buk bul vela ta chuan rita sup mai le han hoi velila engma mu turam si lo zan lo nia buk tola me pui kan chepa kan tu al hlu maya me engina chhun phak ba ka chuan an ri sup reng maya amakati hle maya lawngai na vak po kan hre lo lain pathian lam uk sak vak lo kan jinga kumlama upa chanchang jok then khat chuan an lo hlau ru hle maya zan kan mu chu buk chunga kan phul ro pum paikong nang tur kan da te chu aso vek to ang ti tur khopanain aron ri pop maya zinga kan hanen chuan engtin ma lo om si lo zan mut line buk chak ve tangin thing tu luang lian tak ron tleng zor ni om takin ri lo oma buk thleng lo chi hena top chut zela vok pui no hruai som rual lai ri chua thomang te po hria turoma tui takamu chu har du takani chunglai ruam chu ram huai buk kan tia kan tui tlan lai po ram huai buk lui an ti hlen ta tuna chuan chunglai phul ro mun thimrui mai thin te po chu alo chereu zo ti ta ni khohar ria puina ka thilton bai lalrin thanga ka soidong khan chong tui khua chu na thiala khomania hemi ma hian kapa hi na thira transfer ani awangin huneng mo chen chu ai thur venga kanuma na thial hi phai ni awangin tui chang ral ho chuan kan ngei lovin mithianom de reng maya khoharin riak turin dai lo chang chu om fo awangin keini sikul kan lai po chuan kan bang theime ulowa tum khat chu ai thur venga chuan khohar kan ria puya kan riana te hi mei thai a phau pa ber chu tlangwal to ni chu tia kan han riak ta chu zantin mai hian kong kharon honga thil ron dap chiam mai hi om thina heti hun lai tun lai ang hian zanthum chau kan riak ngai lowa tlom ngai deuh chu rei tak kan riak thina ni chu tianga chunglama kongka ron hong ta ji mai chu thlashang ba ka tu man kan ngai lowa kan soi sep thina lowa hun lai ani awangin lowa tur ri ngai chuan lam siamin anin pu chuak pheuwa keima chau sikul kal lai kan awangin chuan lam nei lo kani tamaya mak angreng deuh mai chu mithi chung te po hian an hlau deuh tlat mai ni chu hu phor tak chung chuan keima chau chan riak tur chung ka kalta
alo kal le ngei karina wangin in kila thir tiang te om chu ka chin chiaru rana annu chuan an tlangwa lo wa tariak ve chumi khuma chumin mutira zanraya chuan aron dap kwa le tangeya aron dap thlen chunghak zo lovin voile khata ka zuang thowa thir tiang chu chuin huak katuma ani chu rang takin kongka chu asu hong rok rok maya ka huak thel chuan kongka biang chu ka hlap chor man ka chuak nga la ma se thla chu en te reng nen engma mu tu reng reng chuam lo azan hina chuan huak man ngei tumin thir tiang te chu kamut puya karinang ngei chuna ron dap kwa le ta thir tiang nen chuan zuang thawin huak man ngei tum chuan ka bei le ta ma se akong khar sut len chu ka khong man chi tok zela kan chuak na ka mu man le ta chuang lo bani azan thumna chuan huak man ngei tumin thir tiang king khuma chuan thu chungin ka chang ta alo lut le ta nge ya rang taka zuang thawin ka hanwai pok maya ka bo man le ta lo bani pon chu thla en nen in chuak si kha engma ka mu zo le chuang lo ka zong be dong ka mu le don chi atia chuan kan rena thanom pa chu lau o do hian tunge kan kongka ron hong ati chul maya ke chu rang taka tlan chuakin an na chun ka ba pheya kawaman chua tak chu annu te unaw jing anno pang ber mei chia tong thei lo wani an hau shepa are ta bang bang mai ma se maktia tun thlenga kalangai tua chua pho thin chu khanu kha nu chuan rangani si lawa enga tinge tleirol tir chuan thawe tak khan ka ba man lo satlia po ni lawa among phe po ka mu man ngai mi lo ni ti hi ni sang lutuk zong ani lo na khanu kha ka chianga a chuan pa ngai le tam tak chuan arang ti ka chianga tin chunglama kong kalkha engtin nge hon thei misang ina kan rial velo ti dan riau hi ongem ni zo kang le nge thok tu om heng zona te hi kalain zo ro fo thina chu ba ka chut kir changa min ti trim re wai thin tu chu lo bo fu tai la chuan alua vuak tum kania ha thingei dona aza thlak tur zia hi ka ngai tu tel fo thin bokani